pasal tha sang vunga bung som panga na ziek tu ms rote laltura chuan an sapui zon chuan ngatin lalpa ngur lian a polom hle mai mi pui ri hul hul kara chuan han ban phar kak thuin mi pui pon re ngal duka tuna zet chuan loi bul khotlang hian para chuang mek tak tak chuan ita hun kha le chen sapui thom kan hre to lova hei zanina sapui huai sar zet main min ron thong le ta chuan ia zan po riek lova kan tlangwal te le pasal tha te nan da tha der mai hi ro pui na thlamun thlak die die hle ani chuti rualin pukai khu mate chung kuero kan tur pui tak zeta tin he sapui hi tu kut zala thi nge ti la tun kan hrelo kut chu tur le ti la chiang te kele hlang chunga la kan tlangwal ten tu ma zon an ron nei kan hrelo anga po chuni se he sapui hi kan bok pasut nga kin kai nge yang lalpa ngur linan ti chuan mi pui chulo min kutan beng hlua chuta mi pui thum hlua chulalpa ngur lian chuan han jap dai le in an sapui beidan chanchin le ati lum tu hi tunge ni chia soi turin valupa thoma chuan som ta a valupa thoma po rang taka tho thurin lu ka sang lam chu pan ngal vuta thilom zia chuan soi ta zar zara sapuyom nan thlen thlak ve meu chuan pasal tha sang vunga te thian zai nan lo da tha thu tele sapui nuk chat tu chu sang vunga ni ba ka laiora poina ka ngei thu te chuan soi dap dapin anron ho do na sang vunga melan mu tak lo thu chuan a thu sei mor chuan bok ta a mi puin thilom zian hriat meu chuan an rilui lui to mai sang vungan ngai san na chu ma ai na sai na zual sot nge yang le khoya nge kan pasal tha sang vunga chu om le lalngur li na chuan an ti deuh lung lunga rang takin an ko thuai ro an ti zom zat chuan valupa thoma chuan tlangwal lenga chuan mel zukin lenga zuko to an ti supa lenga po chuan ole ti pa chuan sang vunga te in lampan chuan atlan ngala karlowa lenga churan tlan let le ngal thuain pathom sang vunga chuina omlo valupa thoma bengbula chuan an ti sa a valupa thoma po tho khan la deuh hakinan hoi kul vuta an mei pui chem na lamalai orale ralku nganui vur lai chu va mu fu ta rang takapan phei ngal vutin nauteu in thian pai khoya ngeom tin an zot suwa ele angaya ni le mayang chu nui tho chunga lai oran lo ti ta ka chuan valupa thoma chuan nui ve sukin buk deuh mut pa chuan tlanga nangmung zanga veng thlang pi thathangi teina sang vunga zuko to tinan tir zui zata tlanga po rang takin pi thathangi te in lampan chuan atlan liam ngal para tuibur muam da po tlinglova tlanga le sang vunga chuan ranin zui chho ve ngal thuaya mi puin sang vunga melan mu chuan lomin kutan lo beng hlua pasal tha sang vung helama hin ron chho to khai kan lo ngak reng to chenia nga ngei lo big bo mai ni raluai ni lai ni om to lo boka aeng chu hria chenimo lalpa ngur linan ti lung chuan sang vunga point thla hrung deuh tak chuan lu ka sang lam chu pan truya sang vung ipain mual min liam san hnuah po nangin ka khotlang min lamuan zela wang hian kalom hlea zanin hian choi moi tlak le fak phu chu nang nge hi ni lalpa ngur linan ti char chuan nilve lalpa ki chu ka van nei na ai mai chawani fak tlak le choi moi phu chu ka thian te pani hian ni e anni pani wanga thang thatlo ve mai kani sang vunga chuan alo ti ve sapa an thian paril ru that zia le ain ngai tlom zia ba ka kongeng ki ma thian te du sak zian hriat meu chuan ralku ngale laiora po nukul trevin an lo nui ve vara lalpa ngur lian meu point sang vungain ngai tlom zia le chapolo zia mu chuan ropui le enton tla ka ti na zaru hle ani kongeng ki mai pai phok fu don khop atiru rau renga loi zinga point kil khata fa te hu chulo thlir ve karin sang vungan lalpa chan na trong kam chuan na nuk no kuai chuak jok reng ani hemi truma che chua ve du lo chan po engdang wang nilovin afa theo chet vel na hi di priya vain hria to wang ani khaile
pasal tha ral ku ngale lai rate pani khailama hian lo chho to lalpa ngur lianan ti le tak lo lawa chuan ral ku ngale lai rate pani po lai deuh tu chung hian lu ka sang lama chuan an chho ve ta a sapui huai sar le ko ham tak po thok laman ei lawa siam thei pasal tho huai sen ka nei chewi ka in chuang hle ani lalpa ngur lian a chuan an tilung lunga lalpa keini zong eng kan nilove kha sapui kha kan kap ve bok tak nangin tluk puina tham khopina sahua ta deklova kan thian hian sa tlum ta zo kani laira chuan an tidam thlapa a engponi se hetiang takama ni mihring thatna tur po hailang du lova thian ten ming that lo zok se ti na thin lungpu ka khotlanga inan om reng reng mai hi ro pui ani khotlanga mi pui te hian en ton tur thatak kan ne ni ti she thar teang u hei nge hiani kan lu sei nun zemoi namdang tela kamin ti ro pui tu chu lalpa ngur lianan ti chuan mi pui chuan a hul hul chungin kutan beng hlua tlangau pa kanau pui khan choi chuak takro anti som le zat chuan tlangau pa thianga chuan seki khat lowin lalpa zu tuitling engkul mai churon choi chuakin lalpa ngur liana kuta chuan an hlana heile pasal tha teu kanau pui hian ngak cheu tuine dom masaber don cheule lalpa ngur lianan an ti le ta ka chuan sang vunga te ho chuan in melton zak zakin leilam bi deuh ran chung hian sang vunga chuan an ban de a tlem han tem zavin laira chuan le ngal thuaya laira poin han tem ve zavin ral ku nga chuan le ve ngal zata lalpa zu pui nge thlum tuina ro niak phoi map lova han voi khat pap mai kan du hial mai do ne ka ti pain lalpa ngur liana kuta chuan a hlan let le ta a ral ku nga tong chepha kho chuan thum hak mai lal ngur liana meu po lom hle ni turani han hi dai dukin anui ki vun mai renga chungloi khuanu ro rel danangin tlangkara turni pui voi tama herliam meu chuan loi bul khotlang po malam panin akal mup renga lalpa ngur liana point sang vunga te sapui tha chowok pasut nga kin ro pui takin ai saka anram chunga sapui huai sar tak ron tlalut antuk zalta ka wangin lalpa in vok pasut ngak mewa ai ni zat chuan khotlang pon hlim hle rengani sang vunga po nau pangte lanima se khuanu mal somna dona wanga ming thatna te chuan khotlanga po mi za hlo chho tran ta hle a khotlang nu le pa mai ni lo nula le tlangwal te ti berni tran to der mai boka loi bol khotlang mai ni lo lu seilal tlang shan shana po thang chho tran meka dar khai pasal tha phung loi lu tan tu ti chu tlang shan shana om te hriat dan ani tlatani tuna meu chuan nu ram thlo po an zo to a vaw sira lei dur thalai mai te phei chu ara se na in thil fir fer to a don fo fang male vaimim te point ran chu thle don ani ti hriata ram tha ti taka bu te po thlina chem changin an thleve dial thei to ani soitong khan kumdang ayan thlo mala ka fo wang le arama that em awangin hlo po ol hlea atu te mai point nu ram thlo chu zo to in nu thual thlo hunan ngak le thap to a hlo thlo lai hun toite chu in then khatin vaw sira salian thang le mangkhong te kamin then khatla ram chuakin an riak hlom boka ma se furein tran chho to wangin mi se thei tho si le wangwat chenin an tam to hle ani hemizan po hian khuanom lo dewa wangin tlangwal rual tam zok chuleng terun sang kai lovin zolbuka valupa le pati ti thiam rual ti ko tlanga andak far hloma pathloi sang hang leng koyan du tok maya tui khurmul veng nu thloi par ku nginau tram tleilen zia le akham khok sai sunal zia thu an sepro tui tak mai zong beng thlenga bob khain an thum hlu maya wal tuai deuh te phei chuan an puan ven siam thasat satin an vai bel fun han zimar tral chu bob khokher meuin an han thup vei sat sata sang vunga te ho po zolbu kil thim laia thuin an lo khi ve suka ral ku ngalom lutuk chuan palengkoi chu tui khurmul veng par ku ngi chu puan tlang poila dek nange nakzan chu kan su be sei chin do nem ni yang anau ek chuan min lo vom em lovang chumo anti zau chuan vom te suai tuna po oi kulengkoi
pai kong min taro lo man thadeu ka peng chemin ti takha leng ko e chuan nui heu pan ti zet mai zong zolbuk chuat bengin an thum hlua cheile bui chia lei lovina in puange ata sakte chuan o tin tlangwal then khat chuan lo aw hlua mai boka pathloi leng ko ela phur tul to mai si akhai nauteu kati der chewani kha ti der la hin nuam ani lo khu kan da thadim diam to lom an ti zom le zata chu thu zet chuan sang vung nui bom hol dar chiang hle ti hriat takin anui phu thot mai reng ani e khai lenga wal then khat te chuan an vatluk lo vai che vele a then phei chuan an pian chu lai mi ba khan la mu karing hau lo mai kati pial ral lam tluang dunga po pu pol sai turan la kat nuk nge yang valupa thoman lo ti zau chuan wala toy deuh ho te phei chunui ham chungin an in kheu zau hloma kan thu dang lai chuan wang pui tho ta lo lam hna te an zang khai te teila sairam chu zai hi rele toila thang kati kan choi lungo so kan dai lut kha tariau maya thom han nei le zau thin hi thania kan rambal chin hi zau pher mai sia tu te hian nge mosalai kan sa chuam te son lo khoi vak mayang ti pol zate valupa thoman an ti ta ka chuan tlangwal ho chu thu thasat satin an phur ta hle maya ni kan choi lungo so rama cha thai na mol te reng soin kho phar tha hle maya a chung phei sa chuni poina em tlang lei thelo wangin a fur thal hian nong dup prenga sanu po chiar dup mai ni side luang phei sa chu bel tut reng maya mana pathang mang sai ka po kha choi lungo mi sonia a ngau po sei thave takani to khale trum khat na reng chu wadai dar le china cha kom hle ani tin pasal tha khu ma chuan lo tui ni ve zawa tlangwal ho ha hol zong soiti taka an phur ta hle mai e khai sairam chu ka kal chiro thlunge yang u voi khat pian ve mana soi ve reng turin kal ve nge ka duani tin an soi lai laya ti dang reng aleng talo sairam chu thu ngot chuan ti tui ber ni tlat to ani engpo ni se nau teu anga lam hian taima phot maila hun re ni to lo himo kan lalpa po kalo kam thot venga a phur khopin nia karin ni valupa thomanan ti le ta ka chuan an lung oi tlang hle ni turani an bungat ngat hloma chutieng engamo sean ti lai chuan mulki lupa khuang ate in ko ta tanga thin rim au deuh that thom ron chuak phuta chuan zolbu ko tlangwal rual chu tre ngal hukin mulki lupa khuang ate in lampan chuan an tlan thlangal dula lalchi an ni na le khotlang ami thei fa an ni na chuang tak phuloi fa pa dar ku ngale koi te pathum ruilu hai chuan an mulki lupa khuanga fanu dar tlei pui run sang chuan kaya hemi zan tak hi na khonom lo deuh wange in leng an tam lo ang reng hle a tlangwal som rual vel hian lo leng ve a dar ku ngarui kam nam chuan in leng dang de chueng tin amoti kul chenin dar tlei pui bul se ta te chuan thuina ko thuak maya tlangwal dang te lain minei nung fa an ni ba ka lalchi al liak phachin nan lo ni bok nen ril runa deuh treu chung chuan an thlir liam vel mai maya chutia dar ku ngarui phurin dar tlei pui an nok deuh chen ta ka chuan dar tlei pui chuan ning ta devin dar kung dangom te mi chau ak nel ma deve ti na kam khat ta hiala chutia dar tlei pui nan kam khat ta ka chuan dar ku nga chu lung ni lo ta hle maya ave khanglang che chuan ma ni chipui te tlangwal dangom lai ka zile te minan ti ngam vei chu ni aeng chungai ni bi kwiu le nang nu hi i kho sak dan hi ka du hau lo mai ka ti nam chom son te hi lo pom reu nge ichipui wal te hi naw deuh reu ani mo tin dar ku nga chuan na tong khum ta maya in leng dang te chuan an laina dru hle reng ani chutieu pakhuang ate na dar ku nga an deuh tun lai chuan dar tlei pui u lo ta zolbu kai tur in lamalut koi zok chuan a hrephak ta chi mai lo ta chu sangal zak maya dar kung khatin ka farnu kha kain chunga nge I tong khum ngam ve ni mo aeng chu hria cheni mo khati tak maya han tong khum ngam chiam ni le nanga zurui her khan ka chuti ka khati ye te han ti deuh vel chu le
lo ta chuan na ti ta phiar phiar maya dar ku ngala rui ti taka ngoi mai tumbi kheksu chemsen len ngam khopanin hil boi ta ka chuan lo ta thin chuan na tur talo nge banglaya chem thia chu pot dok zokin dar ku chu sa tum tamaya in leng dang tlangwal ten lo dang man hlau lo se zonga poi khopang le dar ku ngale koi te po rang takapo na tlan chuak ngal thuain thingfak ne nanin ro sata a chunin ro sa thom chuani zolbu ka changan hriat kha khai khai dar ku zeng thil nge ni ta khati tak mai an tak chiam mai ni valupa thomanan ti dam thlap chuan tu man min ron hnai hau suang cheu chu ti ni lo zongin ka hem nge ang cheu tin dar ku nga chuan a thingfak ken chu vai fu maya tong pong han hnai ngot chi ani lo wangin tlangwal ho chuan dar le hak thina dar ku du tok ro ka ti chu valupa thoma chuan an tivin le deuh thata tu poi ka soi ka shelove farnu ta tin an chet moi lo thu hla ka han zil ve ka tia helo ta hian a farnu thlawang chu ka hawe tin chem sen min muani mai khale lota zanin hian kan soi fel tu rani tin dar ku nga chu ang tun tu na mi tra chung ku po lalchi ve boyan ni boka tlangwal tam zok chuanin kil toi reng ani vunga khonge kan sang vunga te kha an local ve na nge valupa thoman vunglai beng bulan ti sup chuan kal lo ni yang an mel ka mutlat lo tin vunglai chuan lo chang wata engti ti chi nge ni don tlangwalin ti buai na mai lal te hnen em han thlen lat lom thlak deuh si valupa thoma chuan han ti le su in nia che than tho vak na chi la ni chi si lova angai na takpo ka hriat lo chu sang vunga na ngai na hriat ka ringe vunglai nan ti le tak supa chuan valupa thoma chuan tlangwal pakhat chuan hui sang zukin sang vunga te kha han ko wat to tin an tir ngal thuaya tlangwal po chuan ole tin zolbuk lampan chuan atlan chho ngal par para sang vunga te ho po zolbuk tuala chuan thom ngai thlaina nom thapa dar ku ngai in ro sa thom chuan lo hlim puyang reng phiana khai chu tiang taka huai chu ralaka po kan muan pui viau don ani mai chu le ti bulbul pa chuan ral ku nga chuan nui deuh suka nia a huai hle tak mai a sang vunga chuan alo ti ve hluka chu ti lai tak chuan tlangwal pakhat hi an lampanin a ron tlan chho hloka tu tak ni yang mo tin an lo thlir thapa ngarbong nangini mo zengthil nge ni tangai khati takaman moi ron tlan tak chiam sang vunga chuan lo ti hlutin usang vung pathoman han ko thuai to min tia karon ko chewani ngarbonga chuan thode hlom chung hian an tia khaya keini ang te ti chiani hleine nakin dewa thu boi hla boya hian an la le ro sianga dovan kai the ngai pal reu ang kati sang vunga chuan an ti bulbula tu tenge ni renga laira chuan lo ti ve supin dar ku ngale koi te pathuman ni mai khule ngarbonga chuan an ti muka le tangala sang vunga chuan alo ti supa dar lei pui khuan eng tin chi nge ti la tun kan shelo lo ta na farnu thlawang lo hau ve bok nen atu zok nge dik lo ti po hria thiam har satanek mai ma se dar ku nga theu khuan thiam lo deuh zok ani karing zu an rui mai ngarbonga chuan an tile bai a valupa meu min ko si chuan ti teu izukal chin phot mai te ang u nakin hian patho malung kan ti oi lo dange ralku nganan ti tak muka chuan phur fashan lo chuan an chuk thata nuwa valupa thoman sang vunga te ho melan mu chuan rang takapan ngai ngal thuain nauteu in lo thlengta mo hei kandar ku ngale koi te pathum hian har sariau maya ni chin khan upa khuanga teina leng tlangwal dang te thilom zia kan han zota athiam lo zo kan ni po chiang te kele thingfa kan leka an vai fu mai bok si nen midang chuan an tingam lo ni bermaya engti han ti chi nge ni don valupa thoma chuan an tingal zunga pathom keini ang te ti mi em ni don nakin hian an chung ten huat an la le ro sianga lalchi le kuang ten lo ni bok nen zana ko na hian kan ding mai dang ka ti hetien liam mai hi thazok lo mo
sang vunga chuan han ti supin baka kuvung lai le khu mapon ve renga nga ngen thel ve mai lo an ti zom zata nie heti tak mai sang vunga cha chuak du lo mai hiom lo shan lo ve zolbu kan kai zana thil thlenga wang khani deuh ber to a chan le wang thatak lowa chuan mi thafa lalchi al liek phachin ngat te phei chu ti ngot chian ni lo ti a chiang to riau maya chu wanga in kil toi deuh tlat chuan ni reng ani ani khop mai kanaw ma se nang ni te ber tu nang hunain in kil toi dai mai zongin hetiang mi hian kan khotlang hian la chim ral thuanga nakin loka kan khotlang I chen na tlak lowan la siam thuai mai do na sin karlowa nu naw thabarin an siam bokanga thilpoi takalani thuai do na ni engpo ti la tlangwal ho zong zong hi lama kan tangvek do na ni valupa thomanan ti ta ka chuan sang vunga po hanin ngai tu wang wangin dikati hlea ani ka han tum chin po ni ang chu ti sup pa in dar ku telam chu pan thei ta vuta dar ku te hola thingfak nen lo ta chu po na changin anin ro satun tun reng mai boka lota lo chuak ro zanin hian kan ni turang ang kan ni yang ma ni chipui te po za lo wakhati tak mai midang omlai mi trong khum reng reng mai kha kalunga dam thei hlek lo mai e in nei ang enge nei lo kan nei dar ku ma hi tunge kani tin dar ku nga chu au khum deuh that that renga ani reng la taka dar ku nga pa phulua hiloi bol kho chuan lalpa ti lova om thei pol le sial po nga pol ani vetlat maya then khat phei chuan sial lam dar le dar hoi po nei an ti hial thin dar ku nga changchia khuang lumin khual ra la pasala nei trum poin ka fanu thla nan khonge ka se pachal nga thian ruai kan buat sayange tin se pachal ki khe ngat toin phuloe chuan khuang lumi thla na ruai hialo buat sai ve ngat khani renga chuti line mol ki lupa khuang atein le lal in hian latlutuk lo wang hian lal leupa te poin an thom hian che phak renga ma selal pa ngur lianan khai unaw in muthiam lo deuh mai an ni chu lal leupa te min rol na tura lo ve kan walu pa le pasal tha te nan ching fel mai tura ngayang ati tlatawangin tu man chuak ta lo khani renga e khai dar ku zengthil nge ni ta hei zan po reilam don don to e in thom she phak nu naon thlaphang lu tukang kati tiru zolbuk lamai chawng u miang dar ku han chuk mel deuh run chung chuan sang vunga chuan an ti thum deuh du ta tungai ni I thua lo I du le zolbuk chu nang main kai la ti nia min ron ngai lek suang che tin dar ku nga chuan a vau ngal khur khura khai khai za ngai dar ku sang vunga ka ni e tiru zolbuk lamai chawang u khai sang vunga chuan han ti dam le thlapin in chung lama zak le hlau thlabar om dar tlei puita na ro chu o chu dar lai otluka moi ni loi si athin lung zong zong nei tu an khar tung son tura suang tu narama voi tamalo chen pui fo thin sang vunga chuan eng tin tak ti zelang mo ti chu thin lunga ain thum ron tluk tluk mai ani sang vunga le vung lo po ni la kan thil tia hian ron in rol hlek suang che kongeng kimalal du sakna changa thang that loi nia wang hian ka thei take motia min ron khap te tum vele lo mo ka soinon to lovang nang mar ngum khak bakber lubuk thu kha ka zom nek lovang e kal kiang rang ro tin dar ku nga chuan an vin le kha kha a hlo tho nang ngein thila thleng don ti sang vunga chuan a hre chiang ta hle mai ma se chu ti tak mai dar ku an trong khum tamai chu engemaw kong zong taka buluk riau sang vunga te ang tan chuan ngoi pui mai mai chi ani ta hau lo chu tiang bokin ral ku nga le laiora pon sanga zak mai renga rang takin an thian pa chuan nai phei ngal thuaya dar ku nga koi te pathum chuan pani chuan a tul huna che suak mai thei turin an machon ngal ata chulai munat langwalom ho po chuan dar ku nga trong chuan hel hle ani a ai nai han nai le salin dar ku tu nai soi khan soi non le te dek ka thuai nge ang che aeng chunge kan laldu sakna khan don bi krieu na chunia ka nam ming ne lama musit taka min han trong khum mai chuni thate te in zolbuk lamai chawang u katimai alom sang vunga chuan han ti vot raya e a chu tiang te mi han ti let ngam chule ronin rol su ka ti chani lom ni
ti pa sang vunga hlap le top tuma dar ku nga na thing fak ken alek kan lai tak chuan sang vunga churang takain her thutin dar ku nga khabe kuala tak chuan na lua om lovinan nek bur maya dar ku nga po uk deuh thotin le a chuan at lungal thora chu vele dar ku nga koi te pathum chuan ehe ti pain sang vunga churan ben tum ngal zata ral ku nga le laiora churang taka che chuak ngalin dar ku nga koi te pani chuan bo phei ngal roka an nek ngal mi maya chuta pakhat chuan sang vunga chuan bo phei ve rokin sang vunga la in ring pen pona lom ti taka chu pai na ron bo phei le rual chuan rang takalo ku thutin leya chuan atluk pui ngal thuaya rang lu tu karek bet ngal chatin akut tum sol pui mai chu chu pa maya chuan voi thum zetan vai thlak meu chuan chu pa po chuni kho shelovin thi sen ne na mu joi nuang mai chuta valupa thoman khaile nauteu atok toe tian thel meu chuan dar ku nga koi te pathum chu thi sen ne nan lo mu koi zui to maya mai chuan trong kam tha ti po khatiang zonga mi han ti te reng chuni aring ru hi ka thuai liek lo mai do ne ka ti chil chak phur pa chuan sang vunga chuan an ti deuh bula alunga la oi lo hle ani khai kanau atok rie an chan to kan hmuani kha valupa thoma chuan lo ti ngal vatin khaile nauteu heng te pathumi zanin chu zol bu ka riak tla kan ni velo ve anin lama zu zon thlom tak ro an chung ten trong an nei vai zongin tlangwal theimin machunan ngai nge yang valupa thoma chuan an tile thata sang vungai ro le lam hoi vutin hetiang mi hring hi zon po ka zon pe nek love ti pain zol buk lama pan nula ral ku ngale lairo poin an zui ve ngal vuta tlangwal then khatte chuan dar ku ngale koi te pathum chuan in laman zon thlata a zan te rei lam to buka tlangwal rual te po khoi kal lovin zol buk lama chuan an kal khom sapa an bo ru kin azir te treu lo bok nen an mut bu te kai phar sapin ton mangrama fan ngai lo ram phang le tur chuan an muhil ta siya khowar shil tu bo ara pau al ala nu le pau palam pangkham deuh te chu tho trakin tap me an nun le sapa kho eng lom dai tam baten chiar le nak to a veng thlang pati ti thiam pu zamana te ui palian po bau le that to mai jing tui fim chu lengi te po tui khurlama liam sangin no pangrual dai tam pate per tur tela dai lam panin an tlan kat le dor to mai boka karlowa saitlak chung zona jing ni chuak tir ni zung churon in kho kap eng le phut to in mi anga fia far nei velo tana fam chu sang vunga po thian te nen in lam panin an tlan ho wanga zan laman boru keroin soise palo le hle to ani khati chin khani le ro se